pui hi ma kan teng ki siam mek plaster hi tunan khoi chin chang zo lek lek lai khuni kho khulai hnoi thei khun la zo lo dewa chu step hi vo inan chung zo wanga chuan pui hlim hi ngon nei tha nia hei hi pian a chung ku chu a chhuat tlem plaster tur ala awma tilo chu bang hi a bang hniam lam hi in lo la zo lo ani hi a bang hniam lam zel a hi zo thuak chuan deba khulai khulai a bang kual hi in la zo lo tilo chuan zo that khat deuh a chuan shuttering chhuat saw gari a thiah thei tawh dawna leh lam hian dawh lenga zo ve teuh tawh hle mai pui hlim hi helai hi reserve ngaw an nei ati hian khitah tlang thlengin ngaw ema chuan he ngaw hian tui hna siam a tisawn tui khur tha tak selai sawn a awm ani saw lamah te sawn khua hi a awm a thiang a te in nih hi chu pusang te in te ania